Awle, tun hunah hian Pu Remthanga Mamit khua a mi nen kan han inkawm dawn a ni a. Ani hi Pathianin a serh hran, Pathianin a hman em em mai a ni a. Mamit veng hrang hrangah te Pathian thusawi a vak kual thin a ni a. Lalpan thusawi tur hrang hrang te a pe thin a ni a. Chuvang chuanin tun hunah hian Lalpan Mizoram mipui khawvel hriata puan chhuah tur a thu a pek a kha a rawn puang chhuak dawn a ni a, ngaithlatuten amah atang hian malsawmna tam tak kan chan ngei kha ka beisei a ni tih kha thuma hruaia kan sawi ni sela a tha ang e. Engpawh ni sela ka pu Rema hmasain chibai le. Aw, chibai le. Hei Pathianin a kai hruai hle mai che Lalpan a serh hrang che a nia, Mamit hmun hrang hrangah te thusawiin i vak kual thin a nia, Lalpan a hmang hle mai che a, Zoram sual te Lalpan an phur tir che a nia, Zoram har rawh tih te puang chhuak turin Lalpan thu che thu puan tur te an pe che a nia. Engpawh ni sela, tun tum chu Lalpa ropui nan Lalpan puang chhuak tura thu a pek che kha a min rawn puan chhuah sak dawn a mi? Aw, an puang ila ni le sawi dawn ang aw. Aw le, aw le, tikhanin tan rawh le. Aw, nia, hei Zoramin a kan mamawh, ringtuten a kan mamawh, kan la hriat loh te pawh a ni ang thenkhat te chu. Tunah hian kan Zoramin a ringtuten a kan mamawh Puan tura Lalpa min pek in lo sawi ila, hei 2023 nilai thawh tan zan hnuhnung ber zan dar khat zing lam a nih tawh chu. Dar khat a nih chuan zing lam a ni tawh deuh mai a, dar khat dar khat rik dawna min kai thotu a ni a, ka harh hlawl mai a, ka thu hlawl mai a ngawi rengin. A ngaihna kha ka hre lo a, eh, puang turin thu ka pe che, puan tur thu ka pe che min ti tawp mai a. A ngaihna kha ka hre lo khawp mai a. Hei hi kan Zoram mamawh, Zoram ina kan mamawh a ni a, hei hi Zoram mamawh puang turin a tam thei ang ber puang rawh min ti a. Chu chu min rawn hrilh tawp mai ni, ka ka thu hlawl mai a. A ngaihna pawh kha ka hre lo. Chu chuan, E, a ngaihna ka hre si lo khawnge biakin kan pan teh ang. Ka tia biakinah ka tawngtai a, ka zawt chiang ta nih chu maw? Tikhan biakinah ka kal a, ka tawngtai a, ka zawt chiang ta. Pathian hi kan keimahnin a kan inpek ngam chuan i a lo inkawm theih tak tak a ni tih te pawh hi min ngaihtuah chhuah tir a kha mi khan. Chuvang chuan ai Zoram ah hian puang a tam thei ang ber puang rawh min tih kha i a ngaihna kha ka hre lo va. I ka zawt chiang ta nih chu biakin ah maw tikhan tawngtaina ka hmang a ka zawt chiang ta a khatian kan zawt chiang kha E, mahni chunga i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tih kha a tam thei ang ber puang rawh min han ti ta nih chu. Mahni chunga kan duh tur ang ni loa mi chungah na tak taka ti thin kan lo awm a nih chu Zofate hian ringtu in ti hian maw? Mahni duh dan ni miah lova mi chungah mi thin va tina tak tak te pawh kan lo awm thin a lo nih dawn chu. Khami kha puang turin a tam thei ang ber. Mahni chunga i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tih kha i min hrilh ta nih chu. Chuan pahnih, chumi ah chuan pahnih, nilai thawh tan zan chuan chu pahnih a nia puan tur min pek a kha. Ru suh tih kha min rawn pe leh a nih chu, chumi a rual chuan maw? Chuan ru suh tih pawh kha ka chiang lo a nih chu, Lalpa eng ber nge ru suh tih kha? Rukah hian ruk chi chi tam tak a awm a, enge ni ber? Hei ruk kan ruk avangin kan ram i Zoram a chhe tawh tih kha min hrilh a nih chu. Zoram hi kan ruk ruk avangin kan chhe tawh a, kan insawi mam leh a, I kha kha i kan ram hian a chhiat phah. 2026 a hun lo thleng tur i kan zawm tur a nih chu. Chumi chu i rusuh tih laia kha ka zawt chiang leh ta nih chu. I rusuh tih a kha chhungkua ruk rukin chhungkua kan din tam lutuk a Zofa ten i ringtu inti ten I rawngbawltu chhungkua pawh dang chuang lo a nih chu. Chulaiah chuan ka la hriat ngai reng reng loh ti khan min rawn hrilhfiah ta. I mi rethei chanpual pawh kan la hreh lo. Chu chutah chuan ringtu kan bang chuang lo, Kohhrana rawngbawltu pawh kan bang chuang lo, an bang chuang lo a nih chu. Chutah chuan rusuh tih lai kha min rawn hrilhfiah leh ta a nih chu maw? Chumi ah chuan a mak ka te tichuan ka zawt chiang zel a ni tikhan e rusuh tih a pawh kha kan zawt chiang kha a mak kha ka lo ti khawp mai a chhungkua kan din dan te hi a lo dik lo Lalpa chuan inneihna kha a ngaisang a i inneihna kha a ngaihsan zia chu uaiin te pawh tipung a ni kan hria ni. Mahse ruk rukin chhungkua kan din a, hetah rawngbawltu chhungkua pawh bang chuang ta miah lo laia kha i kan Zoram chhiatna a ni tih kha min rawn hrilh sia, min rawn hmuh tir sia, min rawn hriat tir sia, khami kha a tam thei ang ber puang turin min ti ta nih chu maw? A puan pawh ka puang hei khualkhuah te pawh Aizawlah Dinthar Biakinah te pawh ka sawi maw? Sawtah mual thuam nawtah te pawh ka sawi tawh. Mamit khuaah hian i sawi lohna veng ka nei tawh lo a, sawtah petrol pump thleng in tikhan i saw ser hmun veng thleng sawn thihna vang te, chhiatna vang ten mi inah thusawi te lo ngai a, khatiang ang te khan ka lo puang tawh nih chu maw? Khatiang ang kha tam thei ang ber a ti miau sia. I ka sawi mawlh mawlh mai a, thenkhat te chuan i a ngaihthlak te pawh an ngaithla ning a ni. E Remthanga thusawi tiang ang e ka ngaithla peih lo ti tawk te pawh an awm tawh. Mahse kan Pathian thu bawkin thu tak an ngaih theih loh hun a lo la thleng ang te pawh a ti zel a maw? Chuvang chuan thu tak hi ngaithla peih lo kan awm tawh. Thu tak min sawi tir a, thu tak hi kan ngaithla peih tawh lo va, an bengte zat avangin thawnthu lamah te an peng ta vek a te pawh a ti a ni. Chutiang ang chuan thu tak kan sawi hi, thu tak min an sawi hi kan ngaithla peih tawh lo, kan beng a za tawh ram dangah thu tak an ngaih an beng a zat avangin thawnthu lamah an peng ta vek a te pawh a ti a ni. Chutiang ang chuan kan ram ringtu dinhmun hi kan pen dan te, kan beng zat dan te, kan mit a zat dan te, Pathian thu en ai chuan, Pathian thu ngaihthlak ai chuan khawvel thu kan ngaithla tui tawh zawk. Chutiang ang chu kan i kan nun a nia. Chuvang chuan i harh kan ngai a, kan in chhungkua kan din danah te pawh chutiang ang chuan i tih a lo ngai a, lo nih kha min lo hrilh ta nih chu maw? Chuan Sanghnih 24 a mi July ni 20 chhun dar hnih rik dawn a mi in sawi leng aw. Chu July ni 20 sanghnih 24 a mi chuan chu pawh chu ka hnathawk lai a nia. Ka hnathawk lai kha nang chu ti ve su tih kha ka dawng nawlh mai ni. Ka ding lamah chem ka keng a, ka vei lamin ka hnathawh thil ka keng a, nang chu ti ve suh tih kha ka dawng ta nih chu. A ngaihna kha ka hre lo lutuk mai. Enge Lalpa min hrilh chiang rawh ka ti a. Nang chu ti ve suh heng ho hi nawh chi zuar te nen thuhmun an ni tih kha min rawn hrilh chiang ta nih chu. Ka zawt chiang zel maw? A chhan chu ka ka hriat chian lo vang khan ka zawt chiang zel. Zawh chian ngam a lo nia maw? Fiah ngam a lo nia. Kan Lalpa hi fiah ngam a nia, min fiah ru te pawh ti pekah te pawh fiah ngam a lo nih zia hi keimah hian a chiang a. Chuvang chuan chu pawh chu ka zawt chiang ta a ni, Lalpa enge min hrilh chiang rawh ka ti a, ka chem ka la keng reng. Chuan nakinah chuan i Heng ho hi nawh chi zuar te nen thuhmun an ni tih kha Lalpa ka hre chiang lo, min hrilh chiang rawh. Heng ho hi nawh chi zuar te nen thuhmun an ni tih kha ka zawt chiang leh nih chu. Enge nawh chi zuar te nena thuhmun chu ka tia ka zawt chiang leh a chuan ka tlem ka chem ka thlah ta a, ka thil ken vei lama mi kha ka thlah ta bawk a. Chuan Kan zawt kan zawt chiang leh min han hrilh kha kan taksa hi kan lo hralh nasa hle lo nia ka la ngaihtuah ngai miah loh thil a ni maw? Kan taksa hi sum leh pai kan duh avang ten kan lo hralh thin a ni ringtute hian tam tak hian. Chutah chuan Kohhrana inhmang tak tak, active tak tak pawh an bang chuang der lo a lo nih chu maw kan nun hi a lo rapthlak lutuk tawh a, chu chu a mak ka ti a, Heng ho hi nawh chi zuar te nen thuhmun an ni a tih kha mak hi ka ti, ka rilru kha na lut tuk a, a lo ni maw Lalpa, Lalpa min va hmangaih e ka ti a, i ka tawng bawrh bawrh a ni keimahin. Chuan keimah khan ka tawng bawrh bawrh, Lalpa ka lawm e, min hmangaihna hi a va ropui em, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi tha ni tih hi a lo va dik em, kei atan hian a va tha tak, i lo va tha tak em ka ti zui chho bawrh bawrh a maw? Chutichuan mak kha ka ti a ni, khati khan chu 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 hei kan puang ta nih chu khatiang ang thu te kha kan sawi chho a chu pakhat leh chu a pathumna 2025 kum tawp dawn thla hnuhnung ber ni 15 mi ni 15 ami nih chu i dar li leh minute 20 ami kha chu chu ka thu dawn hnuhnun ania chu chu a mak ka tia ve tho ana leh ana i Zoram harh rawh tih kha puan a ngai tlat mai a, Zoram harh rawh tih hi puan a ngai a, 2026 ah Zoram kan harh a ngai a, a kan harh loh chuan i an sual te thupha an chawi a, i an in ngaitlawm a, thupha an chawi a ngaihdam an dil chuan an sual te ka ngaidam anga an ram ka ti dam leh ang a ti maw? Chuvang chuan kan ram tih dam lehna tur hian keimahni hian sual thupha kan chawi a ngai a, kan ngaihdam kan dil a ngai a, mi pawh hei mihringah pawh tualthat te pawh ngaihdam an dil a, an ngaihdam dil dan a zirin i mihring te pawh an inngaidam a ni. Chuvang chuan kan Lalpa hian ngaihdam intiam a nia, i pekah te pawh fiah ngam a nia. Chuvang chuan chutiang ang te chu i Zoram harh rawh tih kha puan a ngai a hei, i a sawi pawh ka sawi nil nial tawh a khawlai dung velah te khatiang ang te khan kan puang chho va. Chuvang chuan i Zoram hi kan harh a ngai, 2026 ah hian kan zawh ngai loh kawng kan zawh dawn. Kan zawh ngai loh kawng kan zawhna turah hian eng angin nge ngaihtam kan dil a, eng angin nge thupha kan chawi i a ngai a ni. Chuan i a kar lakah khan pakhat ka sawi lo a awm a, a thla kha ka theihnghilh ta chumi chu ka sawi tho dawn em? Aw a sawi zel rawh. Aw i kha kha i 2025 kum laihawl a nia, a thla kha kan hre ta lo a maw? Kha kha chu a kha kha chu pawi lo ah ngai mai ang aw. Awle awle. I 2025 mi thla i kum laihawl a mi kha nia, chu chu hei kan kohhran ah hian i chu zana ka ka dawn a nia, a tukah i kohhrana rawngbawltu hnena sawi a ngai ta ni maw? Chu chu kohhrana i rawngbawltu hei i a hnar kai te thi beh kan ti mai ang chu i kohhran upa hnena sawi a ngai a, i kan chu chu A tua sawi a awm chuang lo a, a kohhran upa hnenah khan zing khawvar hunah hmuh hmasak ber hnenah khan sawi turin min ti a nih chu. I chuan zingah pawh ka sawi ta ni. I ka hmuh hmasak ber hnenah khan ka sawi a, hei chutiang khatiang chuan nizan lamah ka dawng a, i kan biakinah hianin i tawngtai thupha kan chawi a ngai a, ngaihdam kan dil a ngai a, inkhawm hmasa berah hian I puan dan a awm angem le? A hmasa bera rem loh pawn i kan kohhranah hian tawngtai thupha chawi ngaihdam dilna tawngtai a ngai a, ka dawng a, chu chu a thu ka dawng si a. Kan biakin atang hian bul tan a ngai a, kan biakinah keimahni hovin kan tiang a, a bak chu i ram dangah chuan keimah a tih a ngai dawn a, ka tia chawlhkar hnih ka nghak a ni maw? Chawlhkar hnih ka nghak a tikhan chu zingah chuan i ka hmuh hmasak ber hnenah ka sawi a nih chu. I ka nghak ta fan fan a, chawlhkar hnih ka nghak a, i puan a awm ta si lo a, kha thu ka hrilh a kha maw? Chuan ka be dawng ta keimahin ka ti ta a nih chu kan biakinah. E, i an ngaihsak lo a nih hi. I a sawitu hi i engmah ka ni lo va, i ngaihthlak tlak a ni lo nih hi, engah mah an ngai lo a nih hi i ka tia chu a hma thei ang ber a tih kha ngaih avangin. Mahse ka hrilh chiang a rui lo hai lovin kan inhrilh a, Pathian thu a nia, i kha kha i chu an ngaihsak ta lo chawlhkar hnih lai ka nghah hnuah ka bei a dawng ta keimahin ka zuk tawngtai ta nih chu kan biakinah maw? Ka tawngtai zawh khan chuan Luangpawlah ka pan nal nal a, Luangpawl EKK biakinah ka va ti leh ta. Chuan Luangpawl biakinah ka tawngtai chhuak vek a, Luangpawlah sawn biakin paruk ngawt a lo awm a, chuan ka fang kual ta zel a, sawtah Dinthar biakin. Tawp berah hun ka hmang tawp ta nih chu. Khatiang ang te kha ka dawn a nia mahse i Pathian thu hian a tia, i tu pawh a tia, i Pathian thu hi amah duhtu leh amah nei ngamtu tak tak leh amah pawl tura i duh tak tak tu te chuan i a thu hi an lo dawng a ni, an lo dawn thei a ni tih hi keimah hian a chiang a. Mahse, mihringah chuan kan puan zar te hi a chhah hlei a maw? Kan puan zar hi a lo chhah em a nih hi tih kha keimah hian a awm ta nih chu maw? Ka rilruah khan kan puan zar chhah hi, kan puan zar hi kan paih hma loh chuanin Hei he nuna hi kan nei dawn lo va nih hi. Rawngbawltu ten i helaia thlei bik ang chi te mihringah kan nei a nih chuan he kan nun kan ken lai mek a hi kan pai a nih loh chuan Kohhranah pawh hian hlimna kan nei tak tak lo vang. Chuvang chuan i len dengtu te pawn zirtirtu zankhua in len kan deng a, i tlaivar in len kan deng a engmah kan man lo an tia. Mahse, Lal Isua'n deng tura a tih laiah khan chuan, Lal Isua'n helaiah hian deng rawh u a tia, zirtirtu kan tlaivar a, ih, tlaivarin kan deng tawh engmah kan man lo an tih pawn. Mahse, Lal Isua thua an va den khan chuan a khatin, lawng khatin an la chhuak, an hnuk chhuak ta a nih kha. Maw? Chuvang chuan Lal Isua thu tel loa Lal Isua nei tak tak ngam si lova, piangthar si lova thu kan sawi avang hian lawm mi thlarau bo te kan man theih loh dik tak chuan maw? A rah chu kan rah a lawm mahse a hmin ei tur a awm lo a nih hi dik tak chuan maw? A hmin hi alawm min an ei duh. Theipui te pawh a rah kan hmu teuh a, a hmin a awm loh chuan kan kal pel mai ei tur a awm lo. Chuvang chuan ei tur awm tur hianin saruangah min siam ve rawh Lalpa kan tih a, rawngbawltu te pawn I saruangah min siam ve rawh Lalpa, mite ei theih turin kan tih hi a ngai lawm. Chuvang chuan mite ei theih tur hian kan nun hi a ngai. Chuvang chuanin i saruangah kan insiam phal lova, fapa tlan bo pawh kan intehkhin phal lova maw? Fapa tlan bo te pawh a pa hnenah a chan ai engkim a dil a, mahse a nuam a chen zawh khan enge i a re thei ta a, a pa inah engkim ei tur a awm a, engkim a awmzia kha thawmhnaw te ei tur engkim a awmzia kha a hria, ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal teh ang a tia, thawhna chang a hria a, taksa a tho va, a kal a, a pa a pan ta a ni. Chuvang chuan khang te pawh kha hei heng te pawh hi tehkhin nan ka sawi tel thin. I chuvang chuan i kan tho phal lova, i kan thawh phawt a ngai lawm. Fapa tlan bo pawh ka tho anga ka pa hnenah ka kal teh anga tia a taksa tho va, a va i a pa hnenah khan eng ang nge a pan a lo lawm a ti khan nuamsa takin a awm ta mai ni kha. Maw chuvang chuan keini pawh i kan tho anga kan taksa kan inhlan anga mahse kan taksa pawh kan hlan phal lo i thu kan sawi a chu china ka sawi ang deuh khan i theipui hmin lo ang deuh ni. Lal Isua thu lovin i len kan deng a man tur awm lo ni. Chuvang chuan piang thar rawh tih hi hei tunlaia nimin piah te nizan hmasa pawh hei inchungah hian dar 12 thleng dawn ka sawi a, kan sawi kai tel duh chu pa pakhat hi a lo phei a min lo nghak reng a gate ah. Hallelujah. Oh, hello. Um, ka hria e. Oh, oh. Chu ni zan hmasa khan i pa pakhat pawh thu ka sawi a in chungah hian kan in chung sangah khian i ka lo nghak ngat ngat tawh che a i thusawi hi i keimah hian nun ka nun ning hi i ka nun hi inthlak thleng a ngai tawh i thusawi ka ngaithla thin a chuvang chuan i min hrilh ka ngai a tia min lo nghak reng a, ka chhuk tha kawngka bulah hian a lo awm a, a ni maw a nih chuan tawngtaina hmang ang aw ka tia. I tun hma te chuan KTP ah te pawh hruaitu speaker deuh thaw a lo awm hial tawh a lo nia, zu hmun sa hmunah a lo tal ve a. Hei thusawi hi ka ngaihthlak atang hian i mahse zu ka la in thin sia tian traffic point ah i thusawi te hi ka ngaithla ziah thin a, E, mahse zu hi ka la thlah phal si lo, mahse tunah chuan zu ka rawn chhuahsan ta, zu chu ka in tho tunah pawh, mahse in leh tur ka neih pawh ka chhungte lo paih bo vek rawh u ka kal chhung hian ka tia. ka chah vek a, in ka tum tawh lo. I hnen atang hianin damna ka hmuh ka ring tlat a ka rawn pan che tia. Amen. Chuvang chuan min rawn pan a pa pakhat chuan eh khati khan tawngtaina te kan hmang a kan titi chho ta, dar 12 pelh rawk thleng khan kan awm chho ta, ka van lawm tak em a ti hawng a, i tun atang hian zu pawh in ka tum tawh lo, i ha i i hnen atang hian damna thlarau damna i hemi a hi a ka dawn hi ka ring tlat i thusawi hi ka ngaithla fo va, chuvang chuan i thusawi hi thenkhat te phei chuan i an ngaithla duh vak lo, a sawi te pawh an sawi a a sawi ngai rengin a sawi a, a chuti khati an tia, Pathian thu hi a ngai reng a, i a danglam chuang lo va tih te kha ka rilru a awm a, ka sawi tel bawk a, khatiang ang te khan ka ka lo kawm ve a mahni nizan hmasa chuan maw khatiang ang te khan hun hun te kan hmang a, tikhan hei thu tunah pawh hian i zo hei Mamit khua fan chhuah hnuah Zoram dangah te fan chhuah ka rilruah te pawh hian a awm a maw? Mahse Mamit i hei fan ka ka la ti lo va, hei thla intiam ah te hian thla thar ni khat zan te hi tlaivar nan te ka hmang thin a tun hma ti mai ang. Hei tia i ka au hi hei a kum thum hmel i a pum hlum ve tawh a, i khawlai dungah te ka au na hi i thlali hmel aw kum kumli hmel ang a nih chu hei thla kan hmang tan leh a tawh a, i kumli hmel ang a nih tawh chu khawlai dungah hei thla thla tan tir hianin ni a ni khat ni zan hi tual lai dunga ka au tlaivar zan i tih te kha kan awm dan a nia ka tlaivar thin a. Khatiang te khan Mamit khuaah te ka fang chhuak a ti khan tlaivar te hian tian tunah chuan hei aw a au na aw te pawh min han lei sak ve leh zel a, khatiang ang te khan hma te khan chuan aw lawng te hian ka au a, chu pawh chu i Pathian ka dil a tuk khat chu i zing ka tho ka nual a tho lo a, tuk khat chu hei room ka phiat a, ka phiah lai hian i a hma khan i he tiang au rinna tel lo hian thu ka ka tlang au pui thin a ni. Chu tuk khat chu ka zing tho room kan phiat kha Lalpa ka aw hi ka duh tawk lo e tih kha ka keimah khan i ka rawn ka ti ta nih chu. Lalpa ka aw hi ka duh tawk lo e a ring lo sia ka aw hi a ka tia DC ah kal rawh min ti ta nih chu. DC ah kal rawh min ti ta. Chuan mahse DC ah khan chaw ei kham khan kan va kal a, a meeting chhawng an lo nei a, i a rem lo leh a ka hawng leh a, chutah a tukah ka kal leh a, a mi thlahna a lo kal leh a, a tikhan vawi hnih ka kal thlawn a nih chu. Mahse a ni thumnah khan ka va kal kha. Chuan i a staff ho te khan eng ei tih ve dawn an tia a DC biak a ngai a ka ti ringawt a khawi mawi lehkha chu an tia a kei chu direct a nia te kha ka tia maw kei chu lehkha ka keng lova direct a nia ka tia a va mak ve a va dangdai ve mi te chu an thu an eng lo dawnin lehkha ziah te ngai a pek lawk te ngai a an tia mahse kei chu direct a nia ka tia mak khan ti khawp mai a reng a na maw Pathian thu a ka dawn Ei, a aw atanga ka hriat khan e DC ah kal rawh min ti ringawt a, lehkha keng rawh min ti lo va, DC ah kal rawh min ti a, chu chu min hrilh a ka lo kal ve mai ni, ka lo kal ni ka ti a. A ni thumnah chuan chu ka va kal ta, i ka va luh dawn khan mi an lo lut hman a, ka pu khalaiah khan lo thu chawl rawh an ti a, ka thu chawl a, khami lut a kha a rawn chhuah hnu khan ka pu lut rawh le an ti a, ka va lut ve ta a, a lo tha khawp mai a, ka pu eng ei duh, i duh sawi rawh a tia hmaah hian dawhkan lehlamah zawnah ka thu ve a, ka duh zawng kha kan sawi a, kan ka dawn dan te kha kan sawi a, a khai a, a va ropui ve a tia, a ipte kha zen a, a purse kha an khawih a, i eng ang Mamitah hian lei tur a awm em? a ti a. Chu DC ah kal rawh min ti avang khan khang te pawh kha ka survey sa vek a ni, ka kal hmain maw? Rovansawla khuan an zuar a, khang te pawh kha ka survey sa vek a. Rovansawna a zuartu pawh khan ka u eng atan ngei tih a ti a, Pathian thusawi nan ka ti a. Chu Rovansawna hotupa pawh khan. E ka u, Pathian thusawina tur a nih chuan 3000 man hi 2000 in ka peng che, 2000 in chuan 2000 man hi 1500 in a ti ta ni. A tunah pawisa ka la nei lo a, ka la kal dawn chauh a ka ti a. Chu aw ka hriat avang khan DC ah kal rawh min ti avang khan ka survey sa nih chu lei tur a kha. Chuan aw a mak zia chu chuan DC a ka va lut pawh kha ka pu Mamitah zuar an awm em? A ti a. Aw ka pu, awm e, ka survey vek tawh ka ti a ni maw? A tih dan zawng zawng kha, min tih dan kha ka sawi ta vek a ni. 3000 man kha 2000 in Pathian thusawina tur a nih chuan i min tia chutiang chuan 2000 man kha 1500 in i kan pe ang che thusawina tur a nih avangin tih thlengin ka rawn survey vek tawh ka ti a. E va lawmawm ve, a to a chu lei rawh aw 2000 ka pe ang che a ti a, 2000 chu min pe ta nih chu kan DC kal ta kha. A van ropui e. Aw chuan e khai theih tawp chhuah rawh aw mi la ti zui a maw? Mak kha ka ti khawp mai a, Ngawi reng a mi pek mai kha ka ring a, e va ropui ve, i theih tawp chhuah rawh aw mi la ti zui a ka kal chhuah dawn pawh khan maw? A ropui kha ka ti khawp a, chungte chu kan rawn sawi kan rawn sawi duh a ka remchang kan rawn sawi tel kai duh a nih chu. Engpawh ni sela Khalaiah khanin a tawp kharna tur te pawh han ni sela, han zawh leh che kan duh laia chu Pathianin thupuan tur an pe che a, Mizoram pum a tam thei ang ber puak rawh tiin thu an pe che a ni a, Mamit khaw hrang hrangah te tikhanin Lalpa thu intlang au pui a ni a, a ropui ka ti hle mai a ni. Min pe a, Mamit charkawna i thusawi te pawh keipawn ka lo ngaithla a, a ropui ka ti hle mai a. Engpawh ni se tun tum kan inkawmna bik atana a tawp khana tur te pawh han ni sila, Zoram Kristian te tana thuchah duh i nei kha a tawp khana min han puan sak dawn a mi? I thuchah duh nen kha. Zoram ringtu te i hei ka rilru a ka rilru tina tu thin pakhat chu kan in te hi a inhnaih tulh tulh a kan rilru a inhlat tulh tulh mai lai te hi ka rilru hi a tina thin a a hetiang ang te pawh hi kan nun dan te pawh hi sim kan van ngai em biakinah kan rah a Mahse a hmin ei tur awm lo lutuk mai te pawh hi a rah hi chu kan rah thluah mai a, mahse kan hmin hi i a hmin ei tur awm lo a hi kan in ngaihtuah te pawh hi ngaiin ka hria. Ringtu kan in tia a Pathian ngaihsak anna an nei anga a tia Pathian ngaihsak hi chu kan ang a, mahse nakinah a an thil tih ang zelin lawmman pek turin kan lawmman pek turin min tiam a nei a, Chuvang chuan kan thil tih ang hian nakinah rorel sakin kan la awm dawn si a. Chuvang chuan kan inngaihtuah chian a, kan harh hi va pawimawh tak em ve aw ti a ni. Chungte chu thunhnuhnungah kan sawi duh a nih chu. Umm. Pawh ni sela, khati chin kha tun tuma kan inkawmna te chu han ni sela, ngaithlatu te zawng zawng pawn Pathianah malsawmna tam tak an lo chan ngei kha Pathian hmingin kan beisei a ni e.